Pathian chu thianghlim ngaithla ang. Exodus bunga chang 22 atangin 23 zohen chhiar ang. Exodus bunga chang 22 atangin 23 zo. Tichuan Mosia chuan Lalpa lama hawi a, Lalpa, engtizia nge he mite hi tha lo taka i tih le? Engvangin nge mi tirh ni? Faro hnena i hminga thusawi tura ka lo kal a chin. He mite hi tha lo takin a ti a. Nang lah chuan i mite hi i la chhan chhuak hauh si lo va, a ti a. Faro hnena i hminga thusawi tura ka lo kal a chin. He mite hi tha lo takin a ti a. Nang lah chuan i mite i la chhan chhuak hauh si lo va, a ti a. Number bung 21. Chang sarih. Number bung 21 chang sarih. Tin mite chu Mosia hnenah an kal a, Lalpa leh nangmah kalin kan lo tawng ta hi kan lo sual ta a ni e. Kan zinga rulte hi tibo turin Lalpa hnenah tawngtai rawh khai an ti a. Tichuan mite chu Mosia chuan a tawngtai sak a. Kan zinga rulte hi tibo turin Lalpa hnenah tawngtai rawh khai an ti a. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn. Bung sarih chang ruk. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn. Bung sarih chang ruk. Tunah erawh chuan min chelhtu lakah chhi tawhin dan ata thlahin kan awm ta. Lehkha ziak hlui ang mai ni lova thlarau thar a rawn kan bawl theih nan. Min chelhtu lakah thi tawhin dan ata thlahin kan awm ta. Lehkha ziak hlui ang mai ni lova thlarau thara rawng kan bawl theih nan. A thute hmanga inpuang thintu Lalpa ropui rawh se. Sermon rei lovang tih leh. A rei leh thin a, umm chuan in chu tih tawi chu kan tum ve nasa tawh a ni, Pathian rem a tih chuan. Aah U Siro a dan takah hawi nge keimah leh keimah zaiah ka insawm teh ang. Mawi haw lo khi tak. A dei a thlin thlin lo maw a pawi lo Kan Bible chang chhiar te kha Mosia nun kawng hmangin chhui kan tum anga a tawi thei ang ber lak kan tum dawn a ni. Zan inah enge min zirtir duh a neih tih hi U Siro a tawngkam han haw ila, zir ho leh chet chet ila a tia. Ama ruang am leh a hmel nen khian chet chet tih hi a inhmeh a a ni khi. Le aw. A Pathian in rem tih sela U Siro leh U Zuala pawh hi lo kal theih hun an nei ngei ang. An ni khi thu an sawi a Pathian in an pam tak tak mai chu. An posi hi eng en hman hian hre ve tawh lo reng. An duh duh hian kut an hawi thin. Keini kan thusawi tui lutuk a karah min pam sia Lalpan kan zat a malsawm rawh se tia ban kan phar lai U Siro chu mi tih dan hi en duh lo reng reng amah te hian tih dan tih dan khan a nei a. Lalpa che fakin am rawh se. Heti hlei daih zin a awm ang lo khatin a tih hun vang viau. U Zuala pawh Rengunah a sermon a san chhawngah I love Myanmar tena chawlhkar hnih lai kan bei a, ngaithla tuan pung tawlh tawlh. Umm. Mosia chanchin a sawi a fahlam tawngin Mosia chu khua hawi a hawi a, Aigupta mi a hmuh loh ve leh a mi vuak hlum chu a phum ta a tih tur khi. Kut te chuan hetia action te chu tih awm tak a ni. Ani chuan Egypt mi a va that i khua hei tangi zo hman a hmuh loh ve te in vun nel a hai i a phum i tha hi a ti em em mai a. A ngaithlatute ka en lah khan dik hian ti em em an amen tho. Umm Pathian thu hi action lam a nih loh hi maw ka tia. Le. Israel fate Aigupta ramah salah nge an tan bawiah tiin ka rawn zawt ang cheu nge in rilru lo chhang teh u. Salah nge an tan bawiah tiin mi tam tak chuan bawi eh salah in ti ang. A ni lo, bawiah an tang. Babulon-ah chuan salah an tang. Aigupta ramah chuan bawiah an tang. Chuvangin kan hlaah pawh hmanlai Pharaoh-a salte kha an ti lo, bawihte kha tih tu a lo thliar hrang thlap thlap mai a. An tih tel miah lovin Josefa duh em em tu Pharaoh-a thi a, Josefa te pa ber Jakob-a thi a, an unau zan thi vek a, an thlah ten la awm si a. Warning pe sek set lovin fa Josefa hre lo lal thar a lo lal a. Sui chuan le vawi leh khatah bawiah an man ta a, duh tawkin an chhawr a ni. Bawiah an man a duh tawkin an chhawr a. Hna an thawh nasat tir deuh deuh a, an ti rethei deuh deuh a, an chhawr nasa deuh deuh a. A hnuai kha chhiar rawh. Nimahsela, an lo pung deuh deuh a, an lo tam tual tual a, chu ramah chuan Israel-a thlahte chu an lo khat ta mup mai a ti. Pathian hi fakin awm rawh se. An taksa chuan terethei pha an chhawr pha a, an rethei tual tual a. Mahsela, chi a inthlah punna chu an dang pha lo reng reng. Nun nei tawhtute he khawvelah bial an ti. Eng eng emaw hmalak a zau tawlh tawlh a, hmalak a zau tawlh tawlh a, taksa a lo tar tawlh tawlh a, kan rethei tawlh tawlh a, kan ei thin a tui kha tui lo tawlh tawlh a an ti mi upa-in. Nimahsela, thlarau erawh chuan mi piangthar kan inhrinchhawn zelna hi khawvel ropuina leh a hrinna in min dang pha lo ve. Hallelujah! Hallelujah! Hei hi ni an lo pung tawlh tawlh a tih khi U Thanzuala'n a sawi ve a, an lo pung talh talh a a ti. U Zual, talh chu arte bawng te ni. En chiang rawh, talh talh a ni lo, tual tual a nih kha, ka ti le. Chuta tang chuan le rethei takin an chhawr a, duh tawkin an chhawr pha a, helai ka duh em em chu an inthlah punna hi an dang pha lo reng reng. Hei, ka inhmusit ni lovin a thla thum dawn lai ka cham ta a. Kan Zofate heta awm ho hi a dik chiah chuan aah in thawhrim dan hi Pharaoh bawi ang in ni. Zing tin tiffin te nen in chhuak a aw keini Tahan ho chu in lamah an hling leh Hmarcha rawt nen chauh pawh awm mah ila kan thaw veng em em a, mi kan rel tui deuh phei chuan kan chhungten mi rawn phone mah se min lo eisan mai ru kan ti mi kan rel chhunzawm leh mai nia, kan awl lutuk a. Heta helai hi chu a vang vat ang mai sorkar in a zuh in an zuk chauh a. Nimahsela, thlarau inhrin pun zel hi Lalpa chan lakna leh Lalpa mi hriat hnam kan nih chhung chuan min dang pha lo ve. Pathian hi vakin awm rawh se. Evangelist tha tha an lo kal zel ang, Pastor tha tha an lo kal zel ang. Lo ruai zel rawh u, min dang pha dawn lo. Heng te hi a hlim thla ka ti a. Umm. Le. Pathianin Mosia chu Israel fate Aigupta rama an tang hruai chhuak turin a ko va. A koh Mosia chuan, E, a dang nasa mai. Tawng hmang ka thiam lo. Tawng hmang ka thiam lo. Faro hma thusawi tur chuan enge maw ka nih a le? a ti a. A dang a dang a ni. Pathianin Mosia ka va, Mosia'n aw le ka mite ka khawngaih alawm tiin mawng zang takin a kal lo. Nimahsela a koh Mosia kha a kal hma Lalpa kohna hi a chawl chuang lo ve. Pathian min fakin hma leh rawh se. Chhungrilah keimahni a chak zawk rinna nungin hna a thawk a. Ṭawng lo thei lovin, pe lo thei lovin, chhar lo thei lovin, inkhawm thei lo, inkhawm lo thei lovin, chhungril min nawrtu hi tu nge dang chat zo awm reng reng ang le? Lo bawk vak em rawh se. Vawi hnih khat han khawm lo chhin teh. E, kawmthlang te i chawkilpui te hriatpui loh khan i nuam lo viau ang. Umm. Lalpaina ko zel a, a dang zel a. Thil dang a ni lo, Mosia hi sawi ngam lo a nei, sawi ngam lo. Tawng hmang ka thiam lo chu ti kha ti kha chu a phatna ve mai mai ni. Chhungril tak taka Mosiana a sawi ngam loh chu eng nge? Pathianin Mosia koh khan Aigupta ram ni lo, ram dangah tir sela a mawng a zang ve ngawt ang. Aigupta ramah kher kher chuan Faro finzia te a hria. Chu mai a ni lo, a sawi ngam loh chu eng nge? Lu tat hmuh a nei, tual thahna case hi a nei. Chumi hnena an tir leh kher kher chu Mosia hi Lalpan a ko va, hnim buk al atangin. A ko Mosia chu hmin thlawp mah sela, a kohna tur hmunah chuan Mosia hmin leh thei lo ve. Tute chanchin nge? Nang leh kei pawh Pathian thu kan ngaithla a, thunungin min min hmin a, Amen kan ti a. Rawngbâwl tur chuan khaw dangah, mi chhungkaw dangah, mi kohhran dangah hun min pe sela, kan hmelhriat vak lo, kan chanchin hre vak lo an tam a, kan mawng a zang. Mahni chhungkaw inkhawmna ah, mahni kohhran ah ngei mai kawl a ni chhuak chiar a inhmuhna ah Lalpan rawngbâwl tura min an ko leh chu kan chanchin zawng zawng an hriatna ah hi chuan tumah kan mawng a zang lo ve. Mahse ti loin kan awm thei si lo. Pathian hi fak em rawh se. Kei pawh rawng kan bawl a aw tun thleng pawn a la ni. Sanghnih pakua hma lam kha a ni. A hnu lamah chuan ni tawh lo. Mi khuah te chuan aw kan hming hma ah Evan Zam an ti Pu Zama min ti ve. Falam khuah phei chuan e ka lo hre ngai ve si lo Falam khu rawng kan bawl hmasak berin an hming hma sei ah an lo dah niin Sia Zam an ti a tu nge lin in ka ti a Sa Zam an ti leh thin a a keimah a ka lo nia. Ka sawi tum chu a chawlhni zing a rawn nia. Kan fate Sunday school an kal, chaw ei tur an rawn hawng, thil ber an rawn hawng, vawksa kan te lo awm ve chuan hlabu an la thuai thuai a, inkhawm an rawt vat thin. Chumi hmain nu ber leh pa ber puai hnih puai thum kan lo inhau hman tawh, kan inbe peih tawh lo, an nin an rawn hre ve si lo, chhungkaw inkhawm nan rawt e. Chuti chunga pa berin tih dan pangngai angin he Bible hi chang ka chhiar anga, tlem sawifiahna ka nei anga, i nu in tawngtai thupui a rawt anga, kan zavain kan tawngtai ho vanga, chumi zawh ve leh ding chungin Lalbiak kan sawi rual ang han tih chu e, inhau zo cho a tawngtai inkhawmna neih ngai chu chak awm lo tak a ni. A kara Amen tu hin vang khawp a. Mosia pawh tual thah tawhna a kher kher Lalpan a tir let leh a, Pathian ropui rawh se. Tute chanchin nge le? Chhungkaw tihna kha i hau thin puai chi puai kawngin chumaiah bawk chhungkaw inkhawmna ngeih naih a tul leh si hi. Tu nge chak viau tang le? A in ei lo hlawm khawp a. Tum khat phei chu chawlh ni zing a ni. Kan nun chawtui a thli a thli zo keiin Bible nge nge ka chhiar ni Pathian thu ni tui deuhin ka chhiar in hnuai atangin englo lu a lu hi a tuam lawk a thil eng vel khi a thian fai a thian a chaw kha ka thli tawh a meiling kha aw a lo al ang e chaw kang vek dawn nia lo en ang che aw te awle awle ka ti ka thil chhiar ka tui tuk a lo theihnghilh a le a rawn lawn chu. An hawng chu kang rim nam ta chuah chuah mai. Rang tawkin a suan a, a rawn kal phei a, bulah kawl hmun thiah nen chhuat kha sawh. Hei hi maw Evan chu? Mi hian in that chhiat zia chu hria se an ruai tawh miah lo cheu an ti. Heng em sai pawh lo veng thei lo an ti. Duh tawk mai an sawi chu awi a va tui a. A hmui chu hmui che ti hian a kal phei tak zawt zawt a. Lal chuai lo a dan takah full stop pawh hman lo, comma pawh hman lo. Biakina Bible by heart chang sawi aia by heart daih. Ka ning lutuk a kei pawhin tih tak em ah te chuan khatia tih tur chuan kan inah hian ka neih loh che ni sela i awmna tur hi ka hre bik lo ve an ti. Ka nei avang chauh awm ni ni hi an ti. Lo inhauh tawh hnuah naupang engmah hre loin a inkhawm a rawn rawt e. Pa berin Bible kan chhiar a, kan sawi fiah chu nu ber chuan ngaihnawm che ti lo teh e. Chutih laia tawngtai thupui rawn rawt rawh le kan ti chu awi ti mai mai rawh, ti mai mai rawh, a min a ri mai mai ti mai mai rawh an ti a tla tha lo teh. Nimahsela tun hnuah inkhawmna tui takin an zai kan zai leh a, tui takin Lalpa kan fak leh a, tui takin khumah lungrual takin nupa inkutsuih ten kan tawngtai thin a. Engatinge khami tumah khan kan tawngtai tui loh? A ni leh si engatinge hmun dangah khan kan tawngtai leh? Keimahni chakna a ni lo ve. Babulon lui kamah te kan thu a ni kan tap thin zai awn kan ngaihtuahin lui lai tuipui sut hla te chuan kan tingtang te chu kan bang a. Hallelujah! Zai Babulon-ah zai awn hla sa ru, Lalpa hla sa ru tiin min ngen a. Engtin nge mei ramah te chuan Lalpa hla kan sak thei ang an ti. Babulon in Israel a run a, a zah ve a hruai dawn khan lui laia tuipui sut hlah ah an chingchang an lo bang hman a. Hallelujah! Hallelujah! Chingchang chuan enge tho leh nun kan kawl, Pathian nena inpawl thin, tawngtaina te fak hla te Bible chhiarna te in kha thlarau chingchang hmang khan kan inpawl thin a. Pathian in fakem rawh se. Chhung pawhna tur tak chu lui lai tuipui sur hlah ah an lo bang hman a, tuipui sur hlah chuan lal insua kut chak a entir a. Luia tuipui sur hlah reh reh hi Falam tawngin par tiam. Eng ang khawpa tui lian pawh ni sela a hrut a, a zu chawpin a kal ngai lo. Pastor pa tawng hawh teh ang, a hram chawpin a la ngai lo. Kan hnungzang kha Pastor pa khan a hram a tia tha tlat. A ngheh hmel bik. A zung chawpin a la ngai lo. Kha Partiang kum khan Lal Isua kut chak a entir a. Pathian hi fakiam rawh se. Kum 40 sala an tang kha an hawng a, kha tingtang khan la leh a, Lalpa chuan fak leh a. An va tahna khan la ti nge an sa thiam tawh lo a ni? Sa thiam. Engtin an sak theih tawh lo? Mi ramah chuan Lalpa hla sak hi a har em? Israel te hunah chuan mi ram tak takah salah an tang. Nang leh keimah chuan Kohhranah chumi chuan a thu a duh lutuk alawm tia mi pakhata nawrh chuan nawrhna salah a tang. Nupa in nupa inkhawm dawn te ka inhau thinrim hi thinrimna salah mi ramah kan tang. E, mi ram atanga Lalpa fak chu har tak a ni. Umm. Mosia pawh Pathian in a ko va, e, harsa ti, Aigupta ram kher kher chu. Nimahsela, a kotu hi a chawl chuang lo va. A ko Mosia aiin a kotu Pathian hi a chak zawk a. Hallelujah! Hallelujah! Chuti lo chuanin Ka sawi thiam lo e. A ko Mosia in a kotu Pathian a chak zawk. Pastor tur leh ven tur kohhran upa ni tur nu ho ah member ah thil pek pe tur trai tura min kotu hi keimahna an chak zel rawh se. Chu chuti a nih lova a kotu nen kan chak dan in ang a maw? A kotu aia kan chak zawk chuan maw mahni tih ve lamin kan pen thur thur ang a, mahni tih ve lam bawkin kan hnung tawlh leh ang a. Min kotu a chak zawk chuan kan phur pawhin phur loh pawhin hruaitu kan nei a. Hallelujah! Kohhrana mi pakhat kan ngei em avangin nawrh a theih tawh loh. Mahni pen pen a pen chu ngei deuh an neih leh relpui tur an zawng a, pahnih khatin an lo relpui phei chuan an nuar daih zel. Kil khata mi ngei mi ngei em em nei chung siin a inkhawm a inkhawm lo mai ni. Chuvang chuan ani Mosia chu Pathianin a ko va, a dang thei lo. Mahse, Mosia'n sawi ngam lo a nei. Enge? Lu tlat hmuh a nei, tualthah case hi a nei. Mahse, Pathian a hre reng sia. A tawp a tawpah chuan le Pathianin, Moses kal mai rawh! I tual thah hretu Pharaoh leh a ṭhuihruaite zawng zawng kha an thi tawh. Hallelujah! Tuna Pharaoh kha chu Pharaoh dang thar a ni e. I tual thah hretu Pharaoh a thi tawh ka van duh tak em! Mahni chhungkua a chhungkaw inkhawmna nei tur te, mahni kohhrana Hun nei tur te, chumi nei tur te chuan maw kan kohhran puite nen kan lo inhnial hrep tawh te nia a chak awm lo asin. Mahse e, i tual thah hretu Faro a thi tawh. Keimah khan sawi lut leh teh ang. Evangelist han nih chu khaw dangah chuan aw Intih even intih thlarau mi awl khawp mai. Ka pianna ka seilenna kum 30 ka nih thleng ka awmna tui ngo. Ka chanchin chhia zawng zawng an hriatna tui ngo. Chutah chuan ka bawl duh lawk lo reng reng. 2006 ah le U Thanzual an sawm a. A hmain, Zamain khua chu aw, i tel a ngai dawn nia ti al tel lo viau ang, chawlhni a langin ka rawn kan dawn che nia ka ti a, Tahana kan pem tawh a, a ni kal tur kha le rei deuh ka leng a, ka len pawn min lo nghak char char a, ka thawmhnaw tel tir a, bus kan chuang phei a le, Tuingo kan lut tur chiah quarter ah thlen ka duh ve lo a, bus ka din tir a, ka u dinga ten a ka lut daih mai a. Khawiah nge nangmah cho mi ni teh ni lo ve, Zama nen kan nia u ten an i pen chhan daih an ti a. Kohhran upa min ngam deuh deuh in a rawn hruai leh a, a nih chuan chair ah chiah ka tang hun mi pe re re suh ka ti a, a ngawi reng a, kar khat chhung kha leh. An bei ngat ngat a leh a chawlh kar hnihna an chhunzawm leh thawh leh zanah a intina ta tlat mai. Zama i din a ngai ang an ti chu e, chak awm loh teh e. Engah nge tih chuan khu lam kan kan pian thar hma khan kan lo feh kawng lam mah tlai hna kan hawng. Satan a lo inrawlh lo sela tlai tina sa kawng kan tihna. Te kha um hnih vel ka la ba bawk si. Kan kohhran an tui ve tawh si. Kha mite nufa kha rawn khawm chuan a chi dawn lo lutuk e. A tha dawn lo e. Inkhawm ban ve leh khan min rawn chi bai anga nu ber khan awlsam deuh mai ka kut thlah duh lo mian pawt deuh sak anga ka beng kawmah hmana pahnih man kha ka la ziak reng ania aw a ti chuan Tang tur kan awm dawn si lo. Aii, thawh leh zan chu a inti nat bur mai a, umm, a mu tlat mai a, inleng lo kal kha a kawm thei bawk si. U Zual, dam lova tawng zuah zuah thei chu nang chiin va ding rawh teh. A awi awm lo, ka ding dawn lo ka tih kha ti e, mi an zai vut vut tawh, umm, ka va thu chho chuh. Mi pulpit ah chuan khan an thu khan an tawngtai a, rei vak lo kan meng leh mai a. Tui ngo pulpit ah chuan ka bei rei e. Kha mi te nu fang haih khawm ka hlau lutuk. Kan amen chu lo inkhawm tak tak leh nghal. Eh khai Mosia kha ram dangah Pathian in tir se a mawng a zan ka ring. Aigupta ramah tual thahna kha kha an dan chu enge mit ha a ha a ni. Tual thattu chu a thattu pawh a thi ve. Nge tur a ni tih dan a ni si a. A hreh ve teh mai sin. An sermon chu leh e khai. Pathian in mal a sawm ve aniang chu an nui an nui mai a. Inkhawm kan bang chu hla kan sa zo tawng pastor in tawngtaina a nei zo kha pulpit a ka try leh fe a kan meng a lo hawng daih se ka duh nen khan te nufa an lo hawng chuang lo a. Min chi bei tum khan a rawn tlar vel awm leh a fan nuam lo e. Ni han chi bei a engmah sawi lovin awi nang ai ka lawm zawk an ti nu berin an ti chu ar kho khuh hawn ang mai huuh hi ni. A sawi lem reng reng a han thawven thlak em em kha mi zan kha. Tun thleng ka pe tawh si lo engtin nge ni zel dawn ni. An ni lan sawi ngam tawh bik si lo. Umm. Kan chanchin kal tawh hi chu chhui chu tlak bik lo a ni. Khami tumah khan an inah chaw ei an min ko va aw, hmana an ina zu kan in laia dawhkan te kha rawn hung chhuak a fai deuh na hru a, ka rui phah a lem ka ziah a pal lai ka tin nen a ti ka thai te pawh ka la hmu a, ah thil hi a tha mahse engmah an sawi tawh lo, i tuar thah kha chu Faro a thi tawh, Lalpa ropui rawh se. Engvangah maw? Kan mahni chanchin kan sawi dawn lo ve. Min tirtu na tul a tih chanchin kan sawinaah hian maw a ngaithlatute kha mi engah ang pawh ni rawh i Lalpa hnehsak tawhna hnuaia nia Lalpan min hman thin. Kan sawi vanga va hneh tur a ni lo, a hneh tawhna hnuaiah a mite min hmang thin. Thuthlung ri kha em em ro, Israel fate kha mi tlem te an ni ang a, ral an do hma reng rengin a thuin Lalpa in an ral do tura te kha a hneh sak sa vek zel ang. An va do chawp a, an hneh chawp pakhat mah awm lo. A tak an do hmain a thuin Lalpan a hneh sak tawh thin. Pathian ropui rawh se, chu a hneh tawhna hnuaiah khan a lo tir lek a ni. Vawiin leh nang leh kei pawh Evangelist ni turin, Pastor ni turin Kohhran Upa EC chumi kha mian nu ho ah chanvo nei turin ui ha keimah lo mi fel dang hian awm lo maw ti ti suh. Nangmah in hman dawn chuangin insit bawk si chapo bawk si kawl ang. Lalpan hmang zel che zawk rawh se. Chutah chuan a ni Lalpa avanga insit ho chu hming tawh zawkin hma lam an kal char char a. Pathian ropui rawh se. Khatiang Mizo tawng te kha awm ngai maw? Keimah fiah ve dan nih kha. A ngaihna ka hniam bawk si, rawngbawlna hming tawh duh si lo ka tih duh dan nih chu. Ka ngaihna hman tlak chu awm lo, mahse la en hming tawlh zawngin a ni lo ve. Mission Veng local ah kan lawi a tun hi Wesleyan ah in 180 lai kan nia. BTH is Bible School zirtirtu an awm teuh chawlhni an rawn lecture chawlh inrin zan chawlhni zanah an sermon awi kei aia sawi thiam leh Bible thuthlung hlui leh thuthlung thar ram hneh an tam lutuk. Ka lawm lutuk a phone ten ka lo note thin inah ka en leh sermon te ka neih pun phah. He mi te hian lo turu mange aw thusawi an thiam si an zir nan a pha si. Thuthlung hlui ram an hneh si tih hi ka ngah mai kan kohhran ah. Mahse e, Pathian ropui nan kan sawi teh ang. A kar a lo vei a, thla a lo vei a, khaw dangin thiam ka tih ho deuh kha rawngbâwl turin an sawm der si lo. Kei tui ngo pa, leilet pa, zu um hnih man pawh la pe fel lo pa bawk hi min sawm leh sia. Ka kha ho ka tluk loh em avangin ka hnung tawlh lo, ka tluk loh zia ka inhria a, hma lamah min pen tir deuh deuh. Pathian ropui rawh se. Chuvang chuan a ni, Mose kal mai rawh, i tualthah hretu Faro a thi tawh. A va kal a le, a kal hma khan a kut a awm a zin tir, phawi chhuak, phar, zen leh rawh, lo dam leh, i tiang, lei a peih, a hlau, a mei ah man rawh, ruh, tiang, tiang rul a chang ta kha tiang ah chang leh, umm. A va kal a, khati khawpa Lalpan a thuam leh khati khawpa Lalpan a nawr Faro hma thu a va sawi a, Hebrai mi kan nia ni thum kal ah kan Pathian kan va bia nge tih te chuan Pathian pawhin Faro hmang khanin Mosia hmang khan Faro thinlung kha tih nem duak duak awm tak. Mahse Pathian zawkin a va sawina pa Faro thinlung kha a ti khauh deuh deuh a. Lalpa min fak dam rawh se. OB ah hruaitu ah Treasurer ah eng eng emaw EC member an hmang a che. Nangmah pawh in sit teh reng nen in ti ve dawn sauh sauh anga a rawn ni ve dek dek a keini hun lai kha tiang em em kan ni lova sin tiin Pathianin i hmaah khan Faro thinlung a ti khauh deuh deuh dawn a nia. Faro thinlung a ti khauh deuh deuh a. Vawikhat a va ding a, vawihnih a va ding a, Faro thinlung a khauh deuh deuh a. Chutah chiah chuan a ni Mosia tawngtai a, kan Bible chang siam hmasak ber kha kan thleng ta. Exodus bunga chang 22 thum ah, Lalpa, Faro hnena thusawi tura min tir a chin. Nangmah chuan tha lo takin i ti a, a ti. Faraw hnena thu sawi tura min tir a chin. Farawn i mite chu tha lo takin a ti a, a tere thei deuh deuh a, leirawhchan a siam tir deuh deuh a, a rawhna tur buh pawl a pe lo deuh deuh a. Mahse min tir a ni lo mi Lalpa. Ka hruai chhuah hma loh ka tih ve lamin kan bei fat fat teng aw ti lo. Khawngaih takin mi rawn zui lawk teh Mosia tawngkam hi sawi rual ang. Nangmah chuan tiang i mite i la chhan chhuak hauh si lo. Aw, tawk se a lawmawm e. Kan mi kan beih fat fat ang aw ti lo. Faraoh hian a thusawi turin min tir a, nangmah chuan i mite i la chhan chhuak hauh si lo tiin amah a indah tha a, amah a hruai chhuahna a awm lo tih hi Lalpan Mosia kha inhmuh chian tir a phal a. Ka va duh tak em! Mosia khan hruai chhuahna a awm lo tih Mosian a inhria a, tunah hruai chhuak tura tir a tirtu Pathian bawk. Lalpa ropui rawh se! Nangman hruai chhuak zawk rawh a ti a. E, anih chuan Mosia chu kan unau ho lal chhungkuangin a thu thluang dawn em ni? A teuh lo. A teuh lo. Mizoram hlah pawh a teuh lo mai, a teuh lo mai tih awm kha maw? Kan zam mai dawn em ni len ti a ni. Kha mi hla chu kan en alawm ti ve ka lung a va leng lo. A teuh lo mai, a teuh lo. Hla hian phuah mak thei, thu dawn nge, mu dawn nge, ding dawn nge, kal dawn nge tih den phuah. A hnu chuan Moses a chu chhuak mai mai dawn a ni, a teuh lo ve. Engtin nge tih? Nangmah chuan i mite a hruai chhuak hauh si lo va ti a. Mosia kha vawi hnih vel a va ding a, a bei a dawng a, Lalpa hruai chhuak tura tirh ve leh. Mosia kha a mawng a zang tawlh tawlh a, vawi sawm chuang Faro hmah va ding. Hallelujah! Hallelujah! Tawng hriat lo aniang tih ka va hlau ve. Beidawng bawk si, ding tam tawh tawh bawk si. Chu chu Paula nen te nge tih? Fang fang tang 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 hram hram a ti. Chu zawng zawng Paula tih zawh tawh hnuah keiman ka ti a ni lo, Pathian khawngaihna ka hnena awm khan a thawk zawk a ni a ti a. Lalpa ropui rawh se. Keimahnia kan la bawl theih chuan maw keimahni bawkin kan nuar leh a. Lalpa ina min khalhna leh a tih theihna keimahni a awm lo ti chunga Pathianin min kaltirna leh min hruaina erawh chuan beidawn a awm ve lo ve. Min hruaitu a beidawn hma loh chuan. Hallelujah! Ka va duh ve. Exodus bunga chang 23 a tawngtai hma khan vawi khat nge vawi hnih nge chiah a ding ang. Exodus bunga chang khan chhiar rawh, vawi sawm chuang a ding ang. Beidawng bawk si, ding zel bawk si hi eng chanchin nge? Paula'n Pathian khawngihna ka hnena awm khan a thawk zawk a ni a ti a. Le aw! Chutah chuan alawm a va ding a vawi sawm chungah khan vawi li chauh kha Faro lo chhanna kha Farawn a lo chhanna kha i chhui lawk teh ang. Vawi khatna chu kan ram chhungah hian Pathian va be rawh u. Pathian biak chu a phal Faro ram chhungah. Kha mi ringawt kha chu maw nizanah pawh kan sawi tawh. Setana kan hmelma pan inkhawm a phal. Mahse, thu ngaihthlak lai taka thil dang ngaihtuah daih chu engmah kan hawn chuang lo. Biak inchhunga kan thu chung pawhin thil dang min ngaihtuah tir daih hi Faro ram chhung. A vawi hnihna va ding leh a Farawn a phal lo a ni lo, phal dan a nei. Va kal rawh u, ka ram chhungah hian hla vak lovah keima tan pawh min rawn ngen sak ve ru a ti. An bia kha Pathian nung engkim ti thei a ni tih a hria a, malsawmna neitu a ni tih a hria a, Faro khan maw a malsawm zawng dawng hawi zawng chuan kei pawn ka duh ve ti. Khaw pakhatah rawn kan bawl a, an pa hi Buddhist si a nia, an nu Christian. An inah pawh lem pahnih an tar mai a. Chutah chuan an pa khan midang a kawm daih a, an nu chuan min kawm min kawm a, E tawngtai loin haw su aw ti. Tawngtai thupui kan an rawt dawn a. Chutah chiah chuan an pa kha a ko a, an pa kha vawikhatna ah a kal duh lo, a vawihnihna a ko leh lo, Ka rawh hei, kan seh ah te an lo kal a. Malsawmna min pe dawn alawm a tih chuan a mawng a zang lutuk e. An kawl Pathian biak thut chiah hian ka hman thut chu le. Kei ai keini ai upa e. Malsawm lam hawi zawng chuan hei pawn lo duh ve hle mai tih ka hriat chhoh rual khan Farawn ka tan pawh mian ngen sak veng cheu a tih hi. Hei kan tan malsawmna kan duh lo a ni lo. A pahnihna, a pakhatna ah chuan Lalpa hi ni zel rawh se. Hallelujah! Chu zawk chu khawvel mite nen ka in an loh na a ni. A va ding leh a, fa rawn lo chhang leh a. A anih chuan ni thum pelah in duh ang chiahin in Pathian va be rawh u. Amah erawh chu mipa ho zawng va kal rawh u. In nunaute leh in hmeichhiate chu awm rawh se tia. Mipa ho zawng kal a, nunau ho leh hmeichhia kal tir loh kha Faro duh dan a nia. Malsawm duh an duh lo engvangah maw? Mipa ho zawng kha chhuak sela, tui dai tura awm pawn an dai chak ang. Sakawr chung chuan a tul pawn an chuang chak ang, ral dang a awm pawn an do chak ang, tlanchhiat a tul pawn an tlanchhe chak ang. Mipa ringawt ni thum pela an kal chhuah te chuan kawngah a inhring pung dan lo tih kha a hre ve chiang Mosian. Chu chuan enge entir? Nun kan lo neih hnu hian neih hma pawhin thlarau rilru taksa kan nei a. Krista tho leh nun thlarauin kan thlarauah thu a rawn sawi a, chu mi avang chuan van khua leh tui a siam kan ni. Kan thlarau chauh tih pian thar a, kan rilru leh kan taksa duh duh nana hman hi, duh duhna kal tir hi, mipa ho zawng kal rawh u tih hi thlarau chauh tih pian thar a, nun nei lo te tih ang tih ve theih zelna hi Mosian a duh chuang lo. Nun nei lo ten an tih ang tih theih ve zel na hi a duh chuang lo. A vawiin a va ding leh a, Pharaoh chuan a lo phal leh a phal dan a nei a, Mosian a duh chuang lo. Kal rawh u, in mipa te nen, naupang te nen, in nunau te nen, zavain kal ru. Mahse, in ran rual te leh in beram rual te hi dah rawh u. Mosian a duh chuang lo. Mihring ringawt kal chhuak ila, kawng lakah Pathian biakna tur halral thil hlan rimtui tur kha a awm dawn loh chuan maw Mosian a duh chuang lo. Thlarau rilru taksa a fiah tawk alawm ti a Kohhran tan thil pawimawh chi hrang hrang leh thil pek hmanga rawngbawl tur hian nun neitute chauh hi min ko va. Hallelujah! Thil peka uikawm viau chhungkua hi maw? Keini chhungkua pawh hi kan lo ni ve tawh thin in ka hria. Thil peka uikawm deuh chhungkua hi event an lo kal hian ui chaw ei koh che kan duh viau nan maw? Keimah ka tih dan ni lo ni aw. Chaw ei koh che ka duh viau nan maw? Mahse tun tum chu ui kan chut ti lutuk a, kan chut ti lutuk a, kan chut ti lutuk a ti ho hi Pastor leh Evangelist dang an lo kal pawn a ko thei lo chhungkua an ni ziah. Nangni chhungkuan in koh loh khan maw midang chhungkuan an koh hian bang chuang lo va. Nangin i try duh lo i try peih lo avang khan hetah a try mi te kha i tel lo in an try zel thei a. Bible chhiar i that chhiat avang khan a chhiar peih ho in kha pa pawh peih lo alam an ti chuang lo an chhiar san zel che. I inkhawm peih lo avang khan a inkhawm peih ho in A ni pawhin khawm bik hlei nem an ti chuang lo, inkhawm san zel che a. Sawma pakhata kan uikom avang hian min an pek loh phah chuang lo va. Ka sawi tum ber chu nang leh ka tan lo pawh hian Lalpa rawn bawl thung dawn chuang lo. Hallelujah! Hallelujah! Kan tel lo vang tih a hlauhawm zawk. Baal a hma chhingchhi ngai lo hi a dah a la ngah em? Chuvangin a ni. Thil pekah khan i pek tam leh i tlemah ni suh se, rinna in ni rawh se. Engkim kan tih apiang hi rinna in ni rawh se. Chuvang chuan a ni, Beram rual te, ram rual te tel loin Mosia a duh chuang lo e. Chuta tang chuan leh a va kal thin a, Faro thinlung a khauh zel. A amaherawh chu mi chaw ei koh te hi evangelist pawh hi ka in ang lo a maw? Kan upa evangelist lal chuai lo a chu chaw eina te hi rawngbâwl lohna pawn a hmu thei lutuk a, a va zawng hran pa pawh ni lo a chheih dan a thiam. Tahan bazar hian a bai sul sul a, bai sul sul a kal a, mi a chi bei a, in dam maw tia dam e an ti. Tih hnuah khian engtik e kha in ina chaw kan ei kha an ti. An ni lah chuan kan van hre tawh lo in lo ti e, tlai lamah sawn rawh u, in hre sawt mai ang a ti. Kha ti kha chuan kan ei chu ni leh dur a ni maw? I hman a ni maw tia hman e tia kha. Engzam leh U Thanzuala pawn awm kha rawng an bawl ngai tawh si lo va, tunlai tun kar chuan chawl a, an ni pawh tel ve rawh se. An ruap tawh ngawt ang hi ti ziah leh nghal lo. A khatiang lam kha chu ani chuan a tlin khawp mai. Ka tia ka sawi loh chuan min sawi dawn tho tho a rawngbawlna ka sung mai mai. Ruaipuia te hian ka hming lam tel lo hian a tan thei lo reng reng. Tum khat chu Ruaipuia thu a sawi a, mi an tam si. A thu hmaah khan U Siro hi kan Burma ram min ta dui a nei ang a ti. U Zuala chu lumin a nei a ti. Amah khi kei hi chu luem mu a ti a ang lo ber lo. A zak lo ve deuh. Chu chu kei kha ka hleh a thleng a, Zama hi chu a ti a, Ya awng a ti dawn maw ka ti a, Zama hi chu sum e tu zai a ti a ho zo vek lo. Pa ber a hmeichhia an te chu ka duh theuh lo le. Chuti chuan Farao hma va ding a, Farao chu lu a khauh zel a. Lalpa in Mosia a bia, Mosia i kut a ni kha enge? Tiang. Va kal rawh, Farao hma thu va sawi rawh. An i mite hruai chhuak turin. Chutah a lo awi lo nih chuan i tiangin tui kha va rawh a ti a. A va sawi a, a awi lo a, tiangin tui a vua a. Thil mak a ti a, chi sawh enge ni ta, tui chu thenah a lo chang. Vailut kha tho si a. Tu tirin nge Mosia khan thil mak a tih? Pathian tirin. A makin mak a thleng an thleng, an tuar an tuar, an hmu an hmu, an buai an buai, chiang zawk nge chi sawm, tam an chhuak an chhuak lo. Lalpa ropui rawh se. A ni a Mosia khan ama a han buain a ni, thil mak a tih ni lo, Pathian hnen a ta. A mak an mak, a thleng an thleng, an tuar an tuar, a dik an dik, tam an chhuak an chhuak lo. Hei hemi te hi zan in hi kan tum kan sawi thlen loh pawn khami te kha chu hawn ila tawk ngawt ang. A mak teh reng nen tang an chhuak lo. Moses kha a beram ve na hmun ata Pathian a ko a Pharaoh hmaah magic show turin a ko lo. A mite tan hruai chhuak turin. Hallelujah! Mahsela Pharaoh thinlung a khauh avangin thil mak a va ti a chi sawm. A mak teh reng nen a chhuak lo. Khawi a mi nge Pathian hnen a mi? A chhuak lo reng reng. Enge min zirtir a tum le? Kan ramah hian maw tun Thlarau Thianghlim khawngaihna hun, thuthlung thar hunah hian thil mak ti thei hi an la rawn chhuak dawn chauh Pathian hmingin lo kal zel ang che u. Rei lo te dam pawh a nuam em mai. Nat a hrehawm lutuk. Mahsela kha taksa damna kha. Chatuan daih a damna ni lo a nia. Thil mak chi sawm kha a lo thleng ngei a, Faro kut ata chhuahna a ni lo angin kan ramah Pathian thu hmangin thil mak a lo thleng dawn chauh, kan la dam dawn chauh, a la dik dawn chauh, mahse Setana kut ata kan tang hruai chhuahna a ni lo ve. Lalpa ropui rawh se. Hallelujah. Hemi te in hawn chuan a tawk viau ang zan hian. A mak dawn chauh, kan la chang dawn chauh. Lal Isua lo kal a, thil mak chi tin reng a tia min an zui vut vut a. Mi bik hmel chauh rinna leh thlarau thianghlim a pe. A thil mak tih Kana khua inneihna uaiin pawh an tem an hria, an in. Thil mak pawh an. Mahse a tho leh nun chang pha tu man la awm lo. Pakhat leh Lazara thi nili ni tawh a ui tawh tih a kai tho leh a lo nung leh Lazara chu vawiin thlengin a dam lo ve, a thi leh tho tho. Isua rawngbawlna kan sawi chhi a ni lo, a lo kal chhan ber thil mak tih a ni lo. Hrawsa a kin ta a ti a, Pa lungawi theih nan. Hallelujah! Sual man chu thihna a ni a ti. Tih sual man a ni lo, sual man, sual kawl lo kan awm lo ve. Sual man chu thihna a ni tih leiba rul turin a lo kal a. Chumi a thlen hma loh a thil mak tih zawng zawng kha a tha ta mai. A tak chu a tho leh nun chauh. Hallelujah! Hei hi hriat a tha. A tho zawng zawng kha a chat a ni. Chuvang lawm Pu Sangbela Miohla khian doctor pahnih MBBS hian chhuak a khawi mi zawk tih ka hre lo. Tahan ah clinic a hawng a, Pu Sangbela an ruai aniang an sawi danin. Mi phiu nen hun lai kha ania. A zirtir a, a zan khatna chuan leh pa ber muthlu kha a la ngaidam aniang chu. A zan hnihna chuan lo muthlu leh a, a mi phiu a chhawk varpui khan pa ber chalah khan tho rawh ti ta mai lo khan a va sawh bung hmawk mai a, Ram huai tho rawh a ti a. Ani chu ram huai te hmu hnai thei sin. Ram huai a ti a, sawh bung hmawk mai a. Eng muthluk zia a? Aw, clinic ka damlo a tam tuk a, a hun awl ka nei lo ka chau a ni a ti a. Nizan pawhin muthluk kha a ti a, aw ni min pawh damlo ka ngah a ti a. Damlo damlo chhuan lam ve ziah suh. Enkawl dam mah la kum 70 80 bak an dam tak tak dawn chuang lo. An thi leh dawn tho tho. Mi thi doctor a nih hi a ti. Kei te chu en rawh, ka zirtir che a tawngkam khat chauh pawh Lalpan mal a sawm chuan chatuan dei ni dam dawn, kei minung doctor, doctor leh doctor ka inzah lo vang a ti. Khati khan a ti law law mai ni chuan. Khati khan min ti lo sela e, ka tui hal miah lo, ka chhungte tan ka lo ko mai mai a ti. Ka sawi tum chu. A thil a thawh leh hma lo, nun tak a pek hma lo. A thil tih zawng zawng kha maw vawiin leh kan zir chhawn theih nan chauh a ni a ti a. A tho, a mak em mak, a ropui em ropui, Lal Isua tho leh nun chatuan daih nena kheih khin chuan a chak a ni a ni. A thil leh nun tak zawk nei hmasa lo va, a thil mak vel a kan lo luan liam chuan e, a pawi dawn e mai. Mahse, tho leh nun tak neih tawh chuan maw damna i rawngbawlna inhriat chuan kal zel ru. Rei lo te dam pawh tha lutuk. Na chunga tawngtai chu maw kan then tawk tawk mai ni lu na chunga tawngtai te hi. Chuai chuan dam deuhin tawngtai la hahdam. Damna kha kan Bible-ah chuan pahnihna a nia, a pakhatna chu a tho leh nun hi ni zel rawh se. Chu chu kan sawi tum zawk a ni. Chu lo chuan a ni, Farao hnah thil mak a va ti a, sisawm, a mak em mak, an tuar em tuar, a thleng em thleng, tam an chhuak em chhuak lo, engtin an chhuah tak? Min rawn zui lawk teh u. Tiin tiang Lalpa Pathian chuan Mosia a bia a, Mosi, Faro hnenah va kal tawh suh. Umm, ka ti thleng kha ni pawh rawh se sei dawn em mai. Faro hnenah va kal tawh suh. Beram emaw kel emaw a pa kum khat hnuai lam la rawh. A thisen chu kawngka lu chungah leh a biang pahniah tat la. Chu chu ka rawn kal hlen ang a, chu thisen chu in tan chhinchhiahna a ni ang a. Hallelujah! Thihna laka tan hluat dawn, an him dawn nih chu. Thilmak chu thawmin an chhuak lo va, a mak lo ber ber ang thisenin an chhuak ta nih chu. Hallelujah! Hallelujah! A mak lo lutuk a mak zawk. Thil mak chu sawmin an chhuak lo a, a mak lo ber ber am thisen an chhuak. Vawiin tih dan rawngbawlna chu tih kha tih tih zawng zawng hi kan ramah lo la thleng zel ang, Mizoram atang pawn Burma atang pawn lo kal ang a, ui chutin min tia star an tia ka tlu a ka hit sawk a hei ka lo dam ta der a, a dik. Mahse Setana kut ata chhuahna a awm lo, Setana kut ata kan chhuahna chu Pathian beram no Krista thisen hlu hi a ni e. Lalpa hi ka rawh che. Kraws ah. A thisen hmun sarih chhuakin Pa ang chhungah chatuan daih atan a han lut chho a, chatuan atan vawi khatah a lo lut tling tla a. Ama thisen ngei, ramte thisen ni lovin ama thisen ngei kengin chatuan atan vawi khatah a lut tling tla ta. Lalpa ropui rawh se! Chu chu chatuan daih a kan damna zawk, Setana kut ata kan chhuahna zawk a ni tih hi hria ila kan ram a dam leh ang. Umm. Mahna kan hlah te ka duh mang aw. A tak lo zawk hi a taka chantir tumin Satan doral hrangin ṭan a laktir ṭhin. Tak derna hi hmel Maria bu ka ni. A tak lo zawk a taka chantir tum umm le. Chutichuan le Beram thisen a hruai chhuak a. E, dar khat a tling der tawh mai a. Umm, minute sawm velah chuan zawh tum ang aw, Pathian thu thu ni sela, ka sawi kat tawh viau ang, Pathian rem ti sela. Aw, an ti tel in a hruai chhuak a, tuipui sela ti kang Satan kal kai a, khawi lai nge khuai thlen dawn Kanaan ram khawi zu leh hnute tui luanna. Chu chu Kanaan ram an thleng tep tawh a, chutah chuan, eh, hei hi, Hei hi hei Kanaan ram ni se hei Kadesh ram a ni. A Edom ram a ni tan Kadesh ram. Kadesh ram an thleng a. Chutah chuan Edom ram nena inramri a ni a. Kadesh ram atang chuan palai a tir a Mosian, Enteh hei, Edom ram lal hnenah, enteh hei le, in unaute kan nih hi, Edom ram lal kha Esau a thlah te ni. In unaute kan nih hi Aigupta ram ata kum zali bawiah kan tang a, Pathian min hruai chhuak a, Kanaan ram thleng tur kan ni, kal tur kan ni. In ram hi tlang takin min pal tlang tir rawh, a ti a. Edom ram lal kha a va dil a. Edom ram lal chuan a phal aw zawng lo. Lo kal vaih teh u, in do ka puang te. Ni lo ve, ni lo ve, unau kan nih kha. Dinglam vei lam pawh kan peng lovang, lam lianah zel kan kal ang a, buh pawh ni se, grape pawh ni se, tui pawh ni se, pawisa tangkain kan lei zel ang, phal takin min kal tlang tir rawh an ti a, an dil tha leh a, a phal chuang lo. Lo kal vaih teh. Chutia a phal loh ve leh Mosia chuan, E, Pathian hruai chhuah kan lekha leh chan kan pal tlang tawh alawm, heng Edom ram ho mai mai an tia, bei ta lo chuan Mosian Lalpa rawn a, Pathian ropui rawh se, Lalpa chhanna chu eng nge? Pal tlang rawh a ni lo. Edom ram lah kha a lian si, Kanaan ram thleng tur chuan sawtkat a kal mai tur kha. Hor tlang atangin tui finriat sen kha an pan a, Edom ram kha an kal hual ta nghek mai a, an kawng a kual ta em em a. Sawtkat a kal mai tur kha Pathian duh danin Mosian Israel fate a hruai a, an kawng a kual a. Hei, kan kohhran pawh hi mihring duh dan chuan a puitlin zawt zawt theih. Lalpa duh dan erawh chuan kan kawng a kual zel dawn a nia. Mahse a rei hunah lo tha zel ang. An kawng a kual a, chu an kawng a kual avang chuan an phun mawi a. Engtik nge Lalpa hian thlalera thi tawh tura min hruai? Heng chhang awm hlei lo, tui awm hlei lo ang a ti nge min hruai? an ti a, an phun nawi a. A hnuai kha chhiar rawh, chhang awm lo tak tak leh tui awm lo tak takah Lalpan a mite a hruai ngai lo. A hnuai kha chhiar ila, mana mai lo hi chu ei tur dang a awm lo. Kan thling a ro zo ta an ti a. An kawng a that laiin mana kha tui an ti a. An kawng a kual ve leh mana zo ta a ni lo. An kawng a kual takah chuan mana kha an ning ta. Tute chanchin nge le? Chhungkua mi pahnih thum an thawk thei a, bill duh anga an pek thei a, in lam pawh duh tawk an thawn thei a, motor bill leh in bill duh tawk an pek theih chuan maw? Lalpa min kaihhruai dan hi lawmthu i sawi ang u tih a awl. Mahse, pahnih pathum an dam lo a, pakhat chauh mai an thawk a, chutah naupang eng eng emaw leh bazar kaina bill han pek ngai tak tak mai a, Lalpan ama duh dan leh tluan lohna kawng kualah mi an kal kualpui hi chuan e, hmana tawngtai a, Lalpa a tha, Lalpa a tha, kan chunga a tha titu kha A tawngtai, Lalpa, kei ni chhung hi aw eng emaw ni kan tihsual tak le? An inkhawngaih an tap leh duah duah. Pathian hian kan inkhawngaihna thla leh mahni leh mahni inkhawngaihna thlarau ah kan dawng ngai lo. Setana hmel a hmel ni ziah. Mahni inkhawngaih a. Tawngtai hi in tai ve ngai em? Tui a awl lutuk e. A ni duah duah mai ni. 21,000 vel a mi aw rawngbâwl ka chhuak ṭan tirh 13,000 vel ka nei tui ngawh kan la awm. Ka ṭhian pala Seilianan Zama phul mawiah rawn ka bâwl dawn a, nang hi chair anga vawi thum vel sermon i neih ve kha min zui rawh, kal ang a ti a, aw le ka ti. Chumi kan kal dawn zing chiah chuan October thla a nia, zawngṭah bawk zawn hun a nia. Ka fate pahnih khan tho hma a te pahnih kha chuan a u zawk hmeichhia khan Te, eh, Bawia, Bawia, enteh, i underpant hi a mawng pawp zawk in nang ha leh mai rawh a ti a, ka duh tawh lo, niminah nileng ka ha tawh, ha rawh ha rawh nang chu mi, eh, a pawi i naupan zawk a mi pai nih kha a ti a, ka duh lo, thut ve leh thil min sun zel a ti. Kha mi kha ka chhang harh tawh ka hria, umm, kei hi ka la ev, chutah chuan even angin ka la kal lo, evangelist ka zui a kum khat chuang, fate kekawr mawng pawpin maw ka siam a. Kan tia, ka fate kan khawngaih tak tak mai a, chuti chunga kan thu auh khan nen ka mal lah chu var vung mai a, kan tawngtai mai chu kan inbeng a, i that chhia nih hi, even hnui zui lo la, a tui tui um lo la, fate auh khan chu lei ve ta che an tia, mahni leh mahni inkhawngaih chunga kan tawngtai chu oi ka va tui duah duah e. Hmeichhia phei chuan tap kuang kuang zel. Pathian hmel atangin khawihna in mahni inkhawihna thlarau kan dawng ngai lo ve. Lalpa thlarau awmna biakah zalenda awm zawk a ni. Hnehna kan chang zel zawk a ni. Buainakin a chim ban lo tih zawk tur kha a nia. Keini chu buainakin min chim ban a, kan tawngtai hluah hluah. Mahni inkhawngaihna thlarau. Le, an kawng a kual em an phun nawi a, chu an phun nawina chu Pathian hnen a thleng a, Lalpa chhin a rim a le. An zingah rul chukna mi a tir a, rul chukna min a chu an thi ta phawk phawk mai a. Umm, chu veleh Mosia hnenah a rawn tlan khawm a, Mosi, Mosi! Rul tur natna in min rul in min chuk a, kan dam theihna turin tawngtai rawh khai an ti lo. Min rawn zui leh lawk teh u, kan zinga rul te hi tibo turin Lalpa hnenah tawngtai rawh khai an ti a. A lo awm e. E, a tawp dawn lamah thupui kan thlang teh ang. Zahnia ka thupui tur chu kan zinga rul te hi tibo turin umm a han i teh se ka hre chhuak leh e. A hma khan ka tum nan rul kha Pathian awm tir a ni. Tibo turin Lalpa hnenah tawngtai lo an tih mo si a tawngtai Lalpa tibo thei an tibo thei a tibo em bo lo ve. Kan zinga rul tibo turin Lalpa hnenah tawngtai rawh khai. Tawngtai Lalpan a chhang a, Mosi, rul chukna mi kha a lem siam rawh, darin chu chu banah khai rawh, a ti a. Tiaua Pu Tial khuaiah amah chu a boral tawh a, an khuaa hian dar rul khai kan tih thupui hian sawi a, an sermon ngun tawh aniang. Ani pawn kha bak sawi tur hre si lo, zan khat chu ding a ding ta lawm le. Zanin ka thupui tur chu dar rul khai kan tih kha a duh tawh bik si lo. Tuizani ka thupi ding mi chu a tle ti tle vur mai tih si ding a ti. A sawi tak tak a, a tle ta si lo va. Inkhawm banah zia ti sawn ti a, a khami darul thuami an thlaih mi tak che ni na en kei a tlet loh nan ring sawm ruat chawp mai u a ti a. A zo der ti khan. Le. Rul chung an chuan lem an siam a banah an khai a, an dampui ta nih chu. Tute nge dampui le? In zawt ta ila, tute piang nge dampui le tiin in rilru lo chhang chhin teh u. A en apiang in ti ang. Nimahsela maw kan Bible-ah hian darul khai kan chu a en apiangin an dam tih hi a inziak lo. Darul khai kan a en apiangin an dam tih hi a inziak lo. Chutia tih veleh Mizoram atanga hla lo kal Kevan Lallawmi sak pawh kha inrilru a lo awm leng chu. Hmanah Mosian thlalera darul a khai kang a, tu pawh a en apiangin an tih kha, kha a awm si an ti ang. Mahse an phuah a ni mai a. Bible ah a en apiangin ti awm lo. Khati khan banna siam ila kan ngai ang chu. Hla hi maw a thluk pawl nalh, a music pawl nalh, a satu pawh an thiam. Love song hla phuah tur chuan lungleng apiang a nia. Pathian hla phuah tur chuan maw Aw Lalpa tih tel apiang te Pathian hla a ni vek tawh lo a nia. A hla thu ah hi chuan e thlarau a mit var deuh hi ni teh se. Pathian ropui rawh se. Chuti a nih loh chuan maw Hmangaihna pawh man sia Tlangah a lawn a, Arona leh Huran an zui a. A malak ral dal turin Joshua leh a hote an kal a. Tlangah Mosia ban thar theih vel leh Joshua leh a hoten Amalek ho han nawr dur dur a. Chuvangin Mosia duhthlanna chu a tum chu eng nge? Ban phar reng. A phar reng thei an thei lo, a uai thla leh. A uai thlak ve leh a en thla leh a, Joshua leh a hote chu hmelma ten a rawn nawr leh a. Ringtu nunah Mosia duhthlan chu ban phar reng a tlin tawk chu uai thlak leh pek. Chu chu alawm Pu Tum Thelan ringtu nun hi hla phuah a tawi tein Falam hla in Champhai kemna min leh tir a har lutuk e. Hei ha law, hui ha law, ka tlin tawk chu tlin leh loh a ti. Mahni tum ve awm chawhmeh reng tum chu maw mite hrilh tur kan chawhmeh zawh ve le mite hrilh tur an awm loh chuan a man hla lo. Chuvangin a lehpek tur khan tlin leh lo va, tum thelan ka tlin tawk chu tlin leh lo. Moses pawh ban thar reng a duh. A tlin tawk chu enge? Uai thla leh uai thla kha chu tha lo. Nawr zel. Chu chu alawm Mizoram atang bawk ni ka hria a hlan rawn phuah leh a. Lalpa sipai rual ten hnehna an chan theih nan Mosi i ban phar reng rawh. Mosi a la dam se duh lovang. Phar reng ka duh a kham tho tho a ti ve tho ang chu. A chhanna a nei ang. Kha kha awm ding sarih thu a nia. Keimah thil tha tih duhna awm a tih theihna awm si lo. Ngaithei ka va ni teh lul em. Hmai ka tum veleh huatna a lo awm thin. That ka tum veleh ka tha zeuh zeuh ti sela tha nan ka sual leh thin a ti. Heng thu te hi aw Mizoramah 2003 ah Home Crusade ka nei a, Aizawl veng pakhatah. An Holy Duka khatiang te chuan kan thalai ho yma ho an sual vek ang. Bang vat run ti. A zan hnihna kan bang e. A nakinah le lunglei atangin zaithiam em em Bethsy Lalrinsangin a rawn sa a, That ka tum ve le ka sual leh thin a tia, a thluk neiin Hallelujah an lo tia, umm Mizoram ho chu a thluk an ngaih ka ti. A thluk lova kan sawi chuan bang vat rawh an tia, a thluk nen chuan tha an ti lutuk. Chuvangin thutak sermon tur hi thluk pek vek a ni ka duh ni. Le aw. Damlo chu kha kang a, an lo dampui a ni. Tute maw dampui le? A en apiang tih hi kan bai hat. Nichina Mosia ban kan sawi leh lawk teng. Ni tlak thleng a lo phar ta kha Josuan Amalek ho kha a hneh ni, a hneh phah a ni. A ni leh ama ban a ni em? Ni e. Ama tha ni em? Ni tawh lo. Lungpui an la a, Mosia chuan thut tir a. Hallelujah! A thu thluang phar an tih hloh va hloh awm ve. Lo buai duh suh. A ban lehlamah Ran a dawm a, lehlamah Aaron-a'n ni tlak thlengin Mosia ban chu awm ngaiin a awm ta reng a tih kha Pathianin a en a, Mosi, mi dawmsak chawp i nih kha a ti duh miah lo. Mosia ban kha a phar ngai a phar kha mi tha ni em e ti duh lo. Pathianin Mosia thil tiah a puh sak a. Nang leh kei kan tih ve fan fan chang chang ṭak ṭak zawng zawng hi Thlarau Thianghlim hnen aṭanga kan dawn vek a ni a. Mahse chu chu khawngaihna avangin kan thil tiah min puh sak a. Lalpa ropui rawh se. Khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna. Lo! Bible kha kan chuan en theihna turin. A thenin an mit an kau sak an ti. A thenin riangkuai van vak zeuh a, an en zeuh chuan an dam e. Khatiang a nih te chuan mihring en Lalpa tih ve lam Darul Khaikan 50, mihring na en 50 a ni daih dawn asin. Khati te chuan Lalchuailo thu ka chang kan lut daih ang. U Lalchuailovan cheng 50 leh cheng 50 belh hi cheng za a ni a ti. Engvang nge tih chuan Teddy ka school kai laiin ka thianpan min hrilhfiah. Cheng 50 leh cheng 50 belh hi chu ka hre chiang lutuk, hla ah pawh a awm a tia. Engtin nge tih a tia, nangmah nen teng za tulin a tia, a teng za a ni a tia. A awi-am tawh lo. Heng vel hi chu a hre hnem lutuk. Khi an khawpiah lawk lumte bulah khian Falam nu kha a piang thar a ti. Hmanah zawnbawm hun lai khan chu chu Mizo hla lo chu sak tur a la awm lo kha tah khan kuta benga hla sa a, a hla sak kha a hre chhuak ta ti. Falam hian tum hemi engtiang kan ti ang tumbu hi tan pawh an ti. Chu chu hla sa sa kha a thiannu hnenah ui! Ka rual a mak tuk aw, kan Pathian rak tha tuk, minung men si lovin tan pawh tiang tiang a ngaidam duh a ti. E chu chu khawi sawn na na theih reng reng tan pawh tiang tiang ngaidam tih kha rak ngai aw hla ka sa ding a ti a. Engzata tan pawh a ngaidam duh kha tan pawh ngaidam a ti e ti a khang vel a. Ama phuah chhuah mi tih a puh mai mai a ni. Le Dam chu kha kang a, engtin nge an dam? A en a piang ni lovin khawngaih takin rawn zui teh u. Number bung 21 chang riat tiin heti hi a ni a, Rul chu ka piangin an enin an dam zel a. Aw, tawh rawh se, tawh rawh se. A eng a piang ni lovin rul chu ka piang zawk a ni e. Pathian ropui rawh se. Kan peh goal na tak kha in hrethiam em? Aw, Pu Sangbawl a dan takah. Bible in a sawi dan chu a eng a piang ni lovin rul chu ka piang. Moses hunah chuan rul tak tak ina chu Vawmnia chuan nang leh kei kan mizia phur thin muar leh thin hi Eden atanga lo Edena rulpui tar lo kal mizia a ni a, he kan mizia hi rul tur mizia a ni. Moses hunah rul tak tak tur Vawmnia Setana tur hi kan lo kawl reng a, chu chu Pathian thu hmangin Eden huana rulpui tar lo kal kha mi tur kha ka kawl a ni tih inhmu apiangin anmahniah damna tur an zawng tawh lo va, mihring fapa khaikan hi loh theih lova en a ngai ta. Chu chu hmanah Mosian darul a khaikan ang khan mihring fapa pawh i khaikanin a awm ve ngei tur a ni tih kha a lo ni e. Chuvangin a piang ni lovin rul chu ka piang zawk a ni. Le, kan thu pawh lut lawk teh ang. A ni le, rul kha ti boral e, ti boral lo, engtin nge tih a hnehtu a pe, ka va duh ve. Vawiin nia, nun kan neih hnuah mi kan ngaihna, kan lawm lehna, kan thi thuk, kan thik thu chhiatna, chhiat leh lohna, kan huhimna, kan lawmna, kan mizia a chhe zar leh a tha zar. U Thanzuala'n kan mizia chhe zar leh tha zar nun neih thlenga awm hi alawm buai thlak vawiin ni thlenga Pathian thu sawi ngai ni a ti a. Kan mizia hi maw a tha lam chuan mahni motor pawh duh, lehlam a chhe lam hian mi motor pawh duh, mahni in pawh duh, mi in pawh duh, chuan mahni pawisa pawh duh, mi pawisa pawh duh, American a awm pawh duh, Tahan a in, Tahan lama in sak pawh duh. Mahni bike pawh duh, mi bike pawh duh. U Thanzuala nupui nei lo ber hian mahni nupui pawh duh, pui lo pawh duh hi a ti ve ziah. A duh duh hi a duh dum dum mai ni. Chu mi ziah chu rul mi ziah a ni a. Chu rul mi ziah chu tih bo a tum lo va, a awm chung, a awm chung reng kan la kawl reng chung hian a hnehtu min pe. Hallelujah! Mihring fapa khai khan hi a hnehna a ni e. Aw hnehtu, hnehtu Krista ngei chu engkima min hnehsaktu a ni. Umm. Chuvangin a ni, he rul mizia hi tihbo a tum lo. Hemi thu ka fiah atang chuan maw, Kan nupa ka inhauh tawh lova ka inngeih dial dial theih nan tin Pathian hnenah ka tawngtai a bang daih. Kan lo inhau nih pawn Lalpa nangman min hnehsak zel ang che. Engtin kohhran pawhin min hau hi a inngeih dial dial nan ti duh su, pa ho an lungrual nan ti duh su, thalai ho an lungrual nan ti duh su. Engang khawp pawhin lungrual lohna lo awm rawh se, mihring fapa kaikhah hi kan tan a tawk chiang em? Pathian ropui rawh se. Nun neih tawh hnua thik thu chhiatna rul mi zia a tur rawn awm hi alawm kan nin em em ni. Nun neih tawh hnua mi mipa sapanna chu maw thik thu chhiat a nia Bible in sawi. Event ka ni tawh tum khat pawh Tahana ka tunun ka tunun pasal a nei. Cycle in ka fate pahnih ka phur a sorry a nu leh a te ber ka phur a te pahnih ke an kal. Chhunah inkut suih tur a ni, zing chaw kil dawn bench sei deuh deuh an dawh. Chutah chuan le kan thleng phat kha chawi an siam. A piah lawkah zun in bulah rem deuh mai zunna a awm ka va zung. Chuta tang chuan ka nupui leh te kan fate ber kha khu te bang thleng vel khuan a awm ang. Chutah chuan le e zun ka zun lai takin kan en thla chu hmana kan nu ka ngaizawng tawh tahan a sikul ka kalsan laia lo kherh tu kha. A zin bo daih emaw ka ti, kan nu kha a lo duh ve tho ning ka hria. Kha paha ka chhik reng reng a hrim hrim pawn a zin bo emaw tih lai a lo hawn lai tak a nia. Chu inneihna ah chuan an lo kal a, a inchi bai a nih chu. Kei inzun zung chung kan en a, an en chu e helaia rul thik thu chhiatna a mizia rul tur a rawn che chu mi inchi bai mai mai pawh kan hmu khaw lo vek tawh a ni. Mi a inchibai chuan i dam maw tia inthlah mai in ka hria nia, a mi inchibai kha chu ka hmuh dan chuan awi ha tia inpawt deuh hlawm in ka hria. An inthlah tur pawh hi tlem a kawm deuh hlawm in ka hria. Ka va kal thla leh chu le a mipa kha lo kal kiang tawh, a bia pawh a be peih tawh lo. A tah hian le rul rul mizia kha phet ta vut vut mai, event ni tawh chung si khan. Chaw eina khan kan nu hriat loin ka va ei a ni. Na ni ka lawm lo tih a hriat khan mi rawn zawng ngat ngat a, ka hma chiah hian a thu ve a, kan nu a thu tih ka hriat vel a, ka en duh lo reng kun bal chauh a. Tih tauh lak lawh tawh a, tih tauh dan ang ang a taksa han leih puai zel hi tui ve diah duah tak a ni. Kan va tih tauh khum na te bulah ngat phei chuan nuam ve deuh mai sin. Khi mi tih tawp thut khi e, pawisa tam tak min pek dawn lo phei chuan ka ui deuh reuh a kei. In ni ve awm em ei, nupa inhauh tui lai taka ka inhau tih hre loin a kawngka rawn pawt hawng thut te khi e khai a brake siam nasat a ngai a, pu khawl luai dan taka back gear pawh a ngai a, khi laia han lem chan vel te khi hahthlak a nia. Ka hma thu sia ka lawm lo tih a hriat khan fatu ho a ko a, lo kal teh lo kal teh hei a pu a nia pu sum ei tu a tia, khawmaw a thin a awm em teh awm e. A ril te a ngei na ka thleng tlang ah kan nu na rawn dah che kan nu dah zong cu ka ei lo re re tui lo zong a tha ka kan ei a e ti tauh tawh lak lawh hi cun e khat lung ning kan leh tawh hnu ah rul le an mi se hi tih do a tum lo a hneh tu min pe zel zawk a ni lamkal hi cu kulhpi a ni a mi fel cu a tlan lut thin. Tunah zawng min chelhtu lakah thi tawhin van ata thlahin kan awm ta. Lehkha ziak hun ang mai ni lova thlarau thar rawng kan bawl theih nan. Min chelhtu chu Setana, a chelha chu nang leh kei. Chu chu engtin maw thlarau thar rawng kan bawl ang? A chelha hi thihna in min pal tlang ve leh min chelhtu hian min chelhtu tan hian awmzia nei tawh lova, keini chuan min chelhtu laka ta kha a tharin rawng kan bawl san thin. Lalpan ka zat a nuasawm rawh se.